Kaming chu Daniel Lalzuitluanga ania o tununa hian hei thau pe na nemo muscle build na nemo fitness atana mut that poimo na chungchang kan soidona mut that lo ina enge athen thei ti te etlai kan taksa ri na kan ti niam don laya kan mut that loina kan taksa ngong thei dan sang sang kan en ho dona athat na athat lo na te kan taksa ngong dan chungchang te kan en ho dona tin mut that apoimo na te po kan en ho dona ni amasabera chuan o chumi main he ka video hi medical advice ani lawa medical thil lampang rengah chuan mithiam doctor te rawn hmasa in thil ti thin do ne ti kha kan han soile ani amasabera chuan o thil kan mut that hian thil laklu ati kan thil eile in mo ni dakar som ni pali chunga kan taksa kan thil laklu kha atlem hrim ani chu hei mithiam te soidana chuan dakar sari tal hi kan muting thin turani kan taksa thatna tan hi chuan anti thina ke po hi dakar sari ka mutin lo chuan ka workout ngai lo ni chu engwang nge chan ti te po eta po hen kan la en ho turani o tiang khan tuna dakar tuna lawm lo tala zan kan men rei chuan kan ril te lo drama kan taksai nam mo ai tam kha thil kan lo ei to thin ani chu hetlai kan metabolism wang te po ania zana kan ril tram na chan te po chu nakina kan soi don ani chu wang chuan kan mut athat chuan dakar sari lo muta dakar sari chung khan engma ei don lo ti na ani amaro chu ne kan mut lem po le thil ei na chan sakha thil lak lu tam na chan sakha kan ne ni chu wang chuan kan mut that hian thil eile in kan lak lu atlem ani ti kha hretela athaw me tin mihring mihring tu mo mi pa chuan testosterone kan nei sang tak estrogen po kan nei amaro chu kan estrogen chu mei che ain niam ta thunga mei che ro chuan estrogen sang tak kan nei chu ti ro chuan testosterone level an nei niam thunga chu mi chu kan soi pen du chu mei che te po in advantage chu estrogen in nei sanga estrogen hi muscle recovery taksa kan ti ha tanga in recover kan taksa thuam dam le tu tur dan estrogen hi poimo ma chu wang chon mei che hen kha recover theina kha in nei sang ani amaro tu testosterone in nei tle ma wang khan muscle in build theina te emo kha tiang thau in pe theina kha chu mi pa ai chona chak khel lawang in chakna te po mi pa angin tuk thei tak don chong lawa amaro chu kha athat na le that lo na kan soi peng zo kani chu wang chon kan hormone chu en tiang kan ti chon hetlai kan kap chunga tihan soi tawi kan kap chunga thil om te po zong soi na hi ani meinga tin hetlai he kan thyroid kan ti hetlai po hian kan hormone ne na in zoma chu ani kan ni tin nun na ta na poimo mania chu kan hormone bi ka chuan atangkai testosterone le estrogen bi ka kha kan han soi tlur bing ani meya chu ti rol chuan he kan CNS kan ti central nervous system kan ti kan thluak function dan te thleng hian he kan hormone hian thun an ni chu kan hormone hi in recycle mo in siam thar mamo renga ni kan taksa hian in siam thar amamo renga chu mi in siam thar tur chuan kan muthuna in siam thathin ani heta tin he kan muscle te po ni gym puina te po kala gym a kha chon ka muscle kha ka han ti thler mo ka muscle fiber kha ka han ti thler ringot ani tiang chuan kha mai muscle fiber ti thler kha thuam dam nan chon diet mo protein sang te tiang han ka lalu ta protein kha amino acid sa changa kha na han thuam dam don ani chu ti han thuam dam na te athlenga amaro chu ani na taka chon hetlai muscle ka bil ta kha chu khamut thun chungin athlenga ni chu kan hriat tela poimo me chu wang chon kan hormone khatlai mi pa tu mei sia tu mo khatiang zong kha ain reset ta ain pe kan mang choka aron angai o le theina tur kha kan muthuna thleng thina hi ani chu wang chon apoimo mani tin kan hormone he leptins kan soi pho to kan hormone he
mang ai dan mi ron soi kan ni lawa research sei NCBI a te po en the ve kan ni ti ha kan soi dua o kan hormone hetlai kan zi ga mi leptins kan ti hi chu chuan I enge kan kan leptin sakham ya kha crash chuan chu chuan enge kan stress manage he na kha ati niam ni chu mut athat lo chuan stress te mod fatigue tak sa taw moril rulam ngoi chau na te poni theng chu khang ang chi manage nan khan mi hian alien an eina sa zualan ti ni chu wang chuan heta muthat lo chuan leptin sa function thadon lawa ten chuan stress handle chuan ashi sel ai mai in alien mangkhan stress kha immanage zual don ti na ani fatigue mo itak sa chaw le ngoi kha alien mangkhan zawm phur le tungtlang pui don ti research chang kan mu the ni chu wang chuan kan hormone in reset thun ani tin he ni axis kan ne chu hetlai ni chua tanga atla khun mo chumi chuan poimo na function tha mane he circadian rhythm te bo kan ti chu nakina te po ashanina topic shanin kan lo kan soyenga chu pathian thil siam lo moi zia te po hria theo me ange ni tlak atanga ni chua hian kan taksa kan biology en ngong lo nei dan sang kha zir tur tam tak om he ange interesting ma chu wang chuan kan taksa kan biology hi ni chua hun le ni ta khun bi milzela lo function tura pathian min lo don hi alo ni reng ani chu science poina proof thlap ani chu wang chuan muthun oma muthi kan tan tha ani kan hormone kan seng kan hetlai kan CNS kan central nervous system tepo in reset hun ani enge kan thluaka kan te khan dar kodar somvela melatonin mo mut chua theina mi hring min ti mutu kha roin release ateng chuan kan lo muta amar chu he tunai blue light kan te he RGB oma phone mo hetain red green blue chu blue light chu kan mu hian kha kan melatonin production ate kha ati top thine an ti ateng chun khateng kan melatonin te ange sei tur tam tak omang sei se na lo khang kan thluaka function theina tur po khan mut kha in reset angai ni in recycle angai ni chu wang chuan kha shetar teila o atho me o adot lia chuan o kan sei ang thaw ni ril ru har wang mut that lo hian sleep deprivation and te chu mut that lo na hi mut that lo hian ril ru har wan lo na athle ni chu ril ru har wan lo na chu enge kan ti chuan enge ti boi kan ti chuan thinking mo thil kan ngei to theina te mo learning thil kan zir theina te memory mo thil kan hriat reng theina te chuan kan recall capacity mo thil kan hriat chhuah theina te tin ability to work efficiently mo thil na thataka kan tho theina tur dekha adala chu mi result china shin chhuah chu disconnection from the world ainti ni chu khovel ne na enge in po cha na nuna kha athen ani mo chu he tun lai khovela depression anxiety tam tak mo khatiang mood swing kan ti te thil tam tak psychological disorder tam tak te po hi enge alo chhuana san ni thea lang chu kan muthat lo wang te po ani theini tin kan rel ro harwan lo chuan kan taksa chak lo sa mo kan seng kan hormone chak na min pe tu kha kan nei lo sa hrem trim chu chapa kan rel ro chak lawa mo eng pon priu workout turin priu workout demo kai in caffeinate maila kha in recycle khom tak lo chuan kai mania khatiang min pui tu ra kan ngai atang kha chuan side effect ba kan muthin lo ni chu wang chuan kan ril ru har wan lo na kan nei kha chuan hetlai kan weight kan loss theina po kha ati danglam don ani tin apalina chuan hei chu soi ngai lo atlang hriat turang deuh tho ani chu kan immune system ati chak lo ni kan muthat lo hian kan taksan natna do thei tu hi antik lai pon na thok reng thei tur le na thok reng tu ani chu ti rol chuan kha kan immune system
ti chak zel nan hian kan mut tangai ni kan mut that tangai ni mut that lo chuan hritlang omna le nat na hri kai theina chan sia tam em ni ke ya po thleng chia thina engamo han buai lo deuh an buai deuh awanga ni thum te kan mut that lo hi chuan hritlang te kan ei vat me ni khatiang kha ania chu wang chuan kan immune system a chak lo chuan kan taksa chak don lo tin hetlai enge kan taksa na kan ha takin exerte kan la khatiang ang thuam dam le na hun kha ania chu wang chuan kan immune system a chak lo chuan natna kan taksain do theina kha ani chak lo ti na ania chu wang chuan kha kan immune system chungchang po kha kan hriat apoi mo matin immune system kan soi rol hian kan soi du chu hei kan an tu nai chuan antibiotics te hi kan misuse na sa ma ti heting te hi kan mithiam doctor te tang te hian awareness tam jok te hi om thin se ka duwa achan chu antibiotic te wrong dose emo adik lo takang te kan lo emo kan tam lu tuk te hen kan immune system hi achak lo tel ani trong thu chelo tu na hen hei mi tam tak pe chu hritlang le kan antibiotic te kan mom pop me thina entignia mo he ta trong thu chelo cancer te lo ve te la eng chemotherapy ma hi kan taksa in a tho thelo hun te hi a thleng to me kang em a thlen pal te po alom te ni chu wan chuan he chu medical advice ani lawa amaro chu mani chele trashet na manga antibiotic ei chungchang point lo film khur apoi mo ani hritlang omna te chu zual huna ne ya tiang chuan pre stage oma enge kan hriat ma ho tanga lo in tran to ani teng kan ni thum te pre stage te oma azwal lai oma chu ni thum chung te ni theninga chung te le kan immune chak lo dan zirin teng kan re the amaro chu khami a peak azwal lai kha chu aron ka niam nge ni chu hun te po lo in siam thema tho a tha thea pathian khong nazara ke hi nge omna dam addiction recovering addict kan yangin omna dam doi te hritlang dam doi te ke ngai lawa amaro chu taksa lo hri se lo chak tha chu kan immune system po lo chak ema kana re ngai lem lo ni pathian khongai na azara teng chuan chu wang chuan antibiotic te po dam doi dora ma ni le me the ania over counter pills kan tiang chi khania chu ti rol chuan heng kan te po hi mithiam rawn hmasa te po thani ti kha hriat a tho me kan immune system a chak lo lu tu ku chuan hetlai kan weight loss theina te hetlai kan hormonal kan ti hetlai min ti chak tu engkim min thunun tu kha a chak lo ve zel ani chu mi po chu sei tur thui ta ko manga maro chu teng khan an du tok tamila a tho me o atot le chuan metabolism ania heta hian mut that lo sleep deprivation kan ti hian enge metabolic rate thi ati dang lamani chu mi omzia chu enge appetite real tram kan control theina appetite ta kha enge ati dang lamani kan mu that lo khan teng chuan hre them ol zong in soi mi teila tho me kan metabolism kan ti chuan nge kan ti chuan he ta kan thil te nge lo cher ral tu energy lo siam ral tu kha nia khami kha kan metabolic rate kha an niam chuan kan taksa energy kan khol khom na kha asang do na ni chu wang chuan kan metabolic chuan kan calories te khat eng kan energy lo mang ral zung thei tu ra kha nia amar chu kan metabolic rate an niam kha chuan enge kan weight kan loss theina te kan muscle recover theina te kan chak tur theina turang zong kha angong the ani chu wang chuan mut that kha apoimo ani tin hei tun lai chuan mut hun dik te po apoimo manga tun lai chuan phone te kan neya nge mishing hi nge social media khovela te kanom to mania mut thoi te kan chak tam taka chong kan chak ani ngati kan din nu pa hun te family hun ai ma chon kan phone kan thil du zong te en te ani amaro chu thil enge a traffic chu kan tilawang amaro tok chin limit
in sia ma tha khop me khum kan thlen to chon khatiang gadgets lakata lo in thiar film theina te kha poimo mani tin dot le chon kan lifestyle akha adika ngai ni kan lifestyle tha ka kha zan mut na por zan mut mut na chang por shelo mo tho na chang por shelo khatiang chi kan ni kha chon yang pon ma sel po vabil tumila kan muscle recovery te kan workout theina te kha aniam de mem don ni chu tiang che chon kan thau kan pe theina po kha atla niam roi don na ni chu wang chuan khamia kha kan lifestyle kha kan acha sa kan insiam rem thiam kha apoimo mem don ni chu mi chung chang chu thil dang poimo tam takalo ma lifestyle te habit te chung chang khan chu kan next kan video le pe ka kan soi tur ani chu Minlo thlir sak le theu don min thlir sak tu te zong chunga lawm thu ka soye